PUK DANGDAI ziak tu romon pui zadeng Bung sarina no fa in hria chuana buite I damdo ina tanga achua zan te chuan then omte le apa nu pui thita nu tra te apute te chu an lo leng khoma buite chu an ron ti hlimin an ron fiam bor hloma apute te chuan an thi sen zum pui ang main an tuatin an ngai na a ani po chuan an bulako sak chu nuam ati ve em thina ni atu ka chuan dam korti taka secret khoi tur chu a hre khop maya a chet vel no lai chuan kongkhar me ri kalo ri rala kongka avhonga a be se lo deuh mai chuan doctor roding heta chu alo ni reng maya he puding lo lu ro te tlat che chuan kalo be se hau lo che a atini ni a dinga chuan o min be se phot don em ni hlim pui nui sang chuan a han tia buite chuan chim om hle lo mai te alo tia dinga po chulu tin thut khom na pindana chuan an thu dun ral maya dinga chuan hei idam thazel mo atia buite chuan thazele in mi en kolna atha boka nui sang chung chuan alo tia dinga chuan buite mit taka en pa chuan pasal nei in pe to hial lo mo an tingata buite chuan pasal nei lamte chu inga nge mo ka han in rin ngotang ni alo tia dinga chuan buite lo in reng pa chuan ka nei don chelom in pe to te chuan ati maya a mela chuan in thiam lo na emo engemaw po alang chuang lem lova buite chuan du talo tlat che ila a han tia dinga chuan min la du do na lom alo tile maya buite chuan du thei ta tlat lo che ila alo tile a min du lo ma la ka nei don tho che ka khoi lai ber hian nge ilung dum lova kha isile par khan su faila nge chingalin neem kan han su fai vek mai tura le I vai khan ka du lo khoi ber hi mo ka vai chu nuira ra chung chu na tiria buite kuda chuan ala loka min hnial boi vak chu tum du tingsu buite ikuthian min ku alo lau hian I boi hle mai turania anti fiam le a I chapo hle mai mo miril ru hne vek emo in ti ni mel hle mai ngoi tak ro doctor I lucy I vi tuma I chan chin te kha ka hre ve kasin I mi tham lo dan hi ka du lo top mai nang po khef ri ma I rol bo I hong tur che sul ini tak mo kha kandang lam chuang vakem ni alo tia kandang lam ti chu hrialom doctor fel tak le zom tak ngil nei om fe ni oma ini na le I om dan tak hi chu han hrehlom na se zong o ka hriat chin ang che hian lucy I min hriat chin ang ero chuan min hre chiang lo dewani hre chiang ngat chela chun I hlom le zualang chu mi hlau deuh I lo mo min vit sau sawanga ama ain vit min ti ve mai ang ti thu lova chuan hlau lem lo ve lucy chu mi hriat china chuan itluk ve lek to e kha thingpui tui tak mai min luma ka phu lo te na in kalom tak zetani karong kal le hun chuan min lo du to don nia buite chuan thingpui pek na chang po a hrelowa chu pa chuan a han tong el khum vel ta ka chuan oi thingpui lum lam reng kalo ngai to changlo kan lum lo kange a han ti le sok soka dinga chuan nilove tak taka buite kan hong photange lucy po a chhuat to kha I lo va kan veng chu mole kan po ngai view mai theiania atia biak le man po om to lo chuan a chuak ta dai maya buite chu a hril hai let ling hle maya chuti taka ama rung kan tu doctor alo chang vel chu a in ti ru hle a chu doctor chun adu tak angem nge ama kha nei tlak ani don em ni KS kop thin le ngal H te hi alo ve mai theasin ma che HVM etan chun a ring phal chi silo khatiang mi chapo lutuk eng anga mero pui po ni se kangai sang chai lo mai enga ama kangai tur ani lo them na ani them na ati vel thula buite chuan a hun nei rim chang ma sabira chuan lucy chu awatlo ve ta lucy pindana chun tong thoma hre theya lucy chuan ka thei chung lowang min nor boi du lo ting mai ro atam lutuk soi su sen ni lo thil engkim hi a ho ani e alo ti meka buite awalu chuan atum lo tak a muti hriat takin a phu chiang kher mai buite chuan o ka pa chu I omang ti ring ngai na reng ka hrelowa atia apa le lucy chu milton zak pa chuan anui de ura ra lucy chuan buite hei ipa hi a fel ngot mai ti ro min hriat ve po kalo rin to lo line ding rang lo khan lo thu ve mai te boi I ching al dil dina ching al po kan nei lo atia anui vara valte chuan I bulakal thei reng si kal lova om mai shom zia chu buite chuan a hre chiang to ngotang chu alo ti boka buite chuan ti tak deuh hian tak lucy in hliam kha in zo chu anuam lem lo na in kalo zo chiang ho lo chea doctor ti kha ani lo tak amo ati phong maya chu ti thu ta han zo chu ain thiam lo le zok ang reng hle maya lucy chuan
kha doctor khamo pathian thu min thil tu ni zok kha buite khami zana I hong ta kha ka ngai tu na satamaya thi ka chak tangoi ngoi maya inti hlum ka tumlai takin khowar to aniang ka ching thei ta chi alo ka in vit tur chi kha doctor khan min ron chel zok ani an lo man le ngal thom nen kha doctor ka chu fel ka tingot mai atita bor bora buite chu athoving ta hokin in ria ani lucy nang ti chun khovel nuam ti viau om tak ingtizia nun ning tamai nge mo ini le a han ti rama buite kha tu ka ipa hian min lo zo to boka ka chang ri lo meng chu tin kha doctor ero kha chu afilim tak zet ani pathian thu min thil tu nia me tha tak ani chu bak chu achan chin po ka hrelem lo atia zo non le po huporom khopin a melang wi ngei maya thu dang dang te an sui nu chun buite te pa fa po al hong ve ta a buite chun apa chi chi chu alom ri ru hle maya hre ang reng tak chung chuan apa chu zo na siam tang nge a kapa lucy hi ingai sakle mai tiro a han ti phong maya valte chuan chutia mon le alo ti maya anui de ura ra a zo le a chau mel ria vina langa buite chuan mo kapa idu tiro lucy hi afel ru khopasin atile a apa chuan lo du ta ila eng angin nge ingayang nuatan idu angem alo tia buite chuan anei tu turin idu phota thu niang chu me chia te hi chu a en kol 20 om mai kan nia kapa lucy po hi neila nang chuan ien kol thale thei thowang ma se kapi te hi chuan an du ka ring lo ani khef dream member han nei ringot tur chuan a member chau po ni lo anei tu le ngal ma se ke chuan pathian hnen I hroi thei don hlo chuan poi ti na ka nei lo atia thil eng ema soin an in an thleng ve le tamaya tlai khat chu valte le apu anupui moral ta chang chi chu valte te huna chuan an lo ti bor bora moya chuan uvalte I hlim na tur ani chuan tha chu ka ti pui chelom ka upo isun rei to boka itur rei ta bokin nupui dang ngai tu po hi ahun em to ani ma sela hetiang khef dream a po me cheduk dak lo pasala tan jong ipom mai chu ka ti ni nula dang chu imulo bil chuan ka ring hau lova chu wang chu nula pa ngai tu le mai ila kum upala ila ni ran bik lo bok nen email en ngot phei chuan nula te chu la thing thei tak tur asin mo ini le a idu lai chu thate ma se nula dang I jong le ri mayang kan chong an riat le to lowa e stepo alo ve to mai thesin I soi manga ke e sangkang takani miu maya alo ti bor bora valte chuan ani ngot tak mai ma se lucy hi amak ka ti khop maya ka hmuna ala rei lo nen mulo hian kom thei lo ani hot maya than pui nen khan an inang ema an mit meng tela ain ang na samai si ka hmu tir phei kha chuan a tharau emo ka ti rum hialasin a moite I u kha an ema wang hian ka mangai ni berin ka ria te ati vel thula valte chu aril ru in sul boi ve hle maya midang a han ron la in an chan na ain ang hlom tlang pui zel mai boxia chu wang chuan a boi ru hle thina ni buite po chuan thakhat don lai doctor roding heta chu amu talova alung lengin angai ru em maya ngai tu lo atum po chuan ani telin adu na te chu apung tual ni berin ria atong trai na sa em thina pathian rem ruat na ngak thiam tur le hre thiam thei turin adil na sa em mai thin ni khat chu bazara mamo le akal chu thingpui dora a cholta a thingpui in chuan abul do kan kila thu te chu ngai tu alo zet chuan athil ei po ngai tu alo le kina ena athungoi ran maya ado kan lampona local po chu chiang lo roi chuan alo hmuwa hello miss ibula kalo thu ve theyangim olo chuna lam hoi chuan e thei tu ke a puding lo thu ro enge I eidu kan lamange alo tivara dinga chuan ke man le ti in adu zong chu alama buite po chu han lam ke vele ngal boka buite chuan tunlai in nalam te in tlulem I thok tlong zelem atia dinga chuan tlung emoni don ni buite hei I bazar ve ni mo ti in alo zot let ve ngala mitla lek lo chun buite chu a en rana buite chu azak ru chem maya sei tur ber po hlo chuan angoi de wanga dinga chuan buite min hre thiam la elai mun chu mi an zinoi noi sia I na sei tur tam tak ka ne wangin khongai min zui lok theyangim atia buite chuan a rei donem atia rei lowang ati awangin dinga kara chuan an luta an in phur chuak ta a nakina chuan phul rei nuam tak mai chuan thleng ta hlol maya dinga chuan amator chumong changin han ti dinga ngoi rengin amator steering chu akua malam chu a thlir wonga a mel chu ati har mel le to a buite chuan motor kong khar chu hongin han chu mai atuma dinga chuan a mel ti har mel tak chu thlakin a bana ron chelpa chuan in thiam lo mel lek chuan buite min hre thiam ro min hlau du su engtin ma idu lo chung chu khoi cheka tum lo dam duai hiana han tia buite chuan chu ti an yan nu min tha tola ati vele a
dinga chuan ka thla em ang che ma se hei hi chu khongai taka min ngai thak sak ram turin ka nge na che a han ti ta ka chuan boitei chuan chu em chu kal atum ta bik lo ti amit menga chuan a hriat thei maya mana cave dream a hian police te tang rual pol ten thil thalo man tumin tran an lo la thin to a ma se an hlo tling thei lova an hlo sam thin zia po ka hmuwa ka hria a chian ve tumin ka lo kal ta a ta chun karon muta che a ti chuan ka thin lungai cham tareng maya cave dream member pa ngai emo ka ti che a police ko ta hlan emo tang rual pol ko ta pek che emo ai chuan chan chu che khak ka du ta a chumi bei sei chuan karon kal thina ma se hun kan nei mu mal thei me olo ani kha atia a chol deuh data boitei chuan chu thiang lam reng in kalu ngai tualo ati sapa dinga chuan chan chu che ka tum na lama midang ka tonga i na tho ang tho kha ka thok ta ani ti chuan ka mu tir phat atang che khan eng ang mi po ni la nupuya tan ka du mal che a ka ngai sang tak meu che ani boite ka mangai che ni ma se min du lo chung chu ka nor lui lo wang che ati ta a boitei chu athota huai maya soitur ber po hre lo chuan hlimhmel pusi chung chuan dinga chu a en let ve ta a chuta a hlim lai ber le alungai lai ber po a ata na thin rin om ber chu hre chuakin uding ani le mindu ve tak tak ani chuan tong trai na hun ni mang du nang miang ati ta a dinga po chuan alo rem ti thlapa motor atang chuan an chuaka mun fian rial deuh chu panin an tong trai dun tamol mola an tong trai zo chu dinga chuan boite chu duat taka ko le chung chuan boite pathian he na te min lo hlan ve to thina ni mo ka bi sei aya thai lo ni nang nge hi pathian he na ka dil christian chung ko ka din pui thei tur chu ilo ni hi nula om thadu lo ka nei do ne mo ka ti man hial to a pathian thil rel dan hi awamak ngai em lim tak chuan a han tia boitei chuan aningot mai keipoin cave dream ka mu tir phat che atang kha kala thei ngil ngai lo che a mi om thadu lo emo ka ti lai che po khan ka mangai to che sin christian chung ko ka din pui thei lo tur ka ngai zong emo ka tia ril ru se om takin voitam tak kalo tong trai pha ve to thina ma se pathian chuan ama ring tu te tan chuan thil tha chu alo ro zel alo ni hi christian chung ko min din pui thei nge ka be se lim takin ati ve ta a dinga chuan krista hovin alo tia an lim dun em maya mabak lim om tak nen chuan an in thla hong ta a chung ko te an han in ron tlanga an in lung rol thaboka doctor roding lian le nularam hlim omite in nei hun tur chu ani nen lam an ruat fel ta a dinga chung te la chuan boitei chu an du thu sam tak alo ni bok nen in nei hun chu an nga khlel tak zet to a hun in her zel chuan doctor roding nge tate in nei hun po aron her chuak ve ta nge a an som na hria le then rol tha che chu phur takin chu in nei na ni mang tur chuan an ron kal khoma boitei po ni dang zong a in an nalin a mel tha a mela limna na satak lo lang suak chuan a ka peng phet ni berina langa korwar thiang hlim tak ha in puan che asina ain thuam na te chu ain em maya mi te po chuan chu tiang takin a mel tha ani ti po an lo hrengai lo dinga chuan boitei alo hmu chuan khodang hoina chang po hrelovin alo en vong maya boitei po chuan sudum hazai alo ding hun engemaw chen atang to alo lungkham ruk thin ama tan liu lewa aron in cheita an mu meu chuan a hlim na chu thup har atingang ni turani dinga lam hoi chuan anui vara biak ina chuan in nei na te an han bua sai ta a an tu cham lai te chuan dinga chuan a cham ring thalau hle maya dam chungin a hre oma po anuama po mangaya en kol zel turin pathian le ko ran ma a chuan thu an thlung dun ta a hlim takin biak in lam chu an mang zo ta a tlailama molom na an han kal khom chu an hlim dar hle maya present chi rang te an dong rui boka dingan cave dream a member chan chu to tele a chung tele boitein alo chan chu to ho te po an kal thanem hle maya boite lo chan chu to te zinga mi te chuan thu an sui ve nol hloma chu thu an han hria chuan mi pui te chuan thu soin boite rong bol na an fak thu an chak chok hloma an in nei na lom pui na thu po an sui tha hlom hle mai boite pa walte chuan mi tamlai deuh chuin a fanu chu present lan adu ve ta a aron ding chuaka ka fanuin pasal tuam tak anei tur hi kalom em maya min ron lom pui tu te chunga po lom thu ka soi bokani tuna hian ama puin a hria to lo anau pan lai thil a pasal nei ni hian hlan ka du ve ni ti in boite a mu masak ber ni a thida that sak kha aron phor chuak ta a or thir chui ta a chu a thil ti chuan eng angin nge a hong ti po angai tu a phak lovani an in nei na lom pui tu te zinga mi lucy chu a thut muna chuan ni ko hrelovin a let top maya an buai ta map hle mai an buai pui zui map maya damdoi in lama an hroi thuaya molom na po an la chunjom zel na in
rei vak lawa chuan an zo ta hloma chumi tlai atang chuan Lucy chu a har thei mang lova hriat tham mang lo chuan a ron tong chuak le nok nok thina doctor roding heta te po an in nei ni ma se an in nei na lom pui tura local an thian ani awangin damdoi lama chuan an om ve chota zanda rian vela chuan kathi keima thi boite ram limpui aron ti chuak nok nok maya boite chuan Lucy harte enge isoyom zia chu atimol mol maya walte po chuan makti mel tak chuan lo thira Lucy chu aron thu chuak hlol maya ami tui hru fap chung chuan boite tunge inu ihria em aron ti hlol maya walte chuan Lucy I har chiang em I harem aron tia Lucy dara chuan aron vuan vata Lucy chuan ole ka har tha e ka haralom pu walte boite hi engtin nge ifa ani thei RD thika enge omzia ka thi ani a han tia walte chuan tilom zia chu soilo theya angai talova boite a chhar chu dan te chu han soita a thi ada sak that dan te afa anga anei dan te chu a soita mol maya boite po chuan makati em maya chuta Lucy chuan mi tui dir chung chuan kavalom tak em atia boite chu akua ka fanu ka nei chuan boite ka hlimpui ram hlimpui ati vong maya boite chuan Lucy alo ti ringot maya Lucy chuan boite Lucy ti chu ka hotel ming maya nia ka ming chu ram ngai zeli ani ka fanu ini ibova atia boite a hlo dan te anui na thi sana mi ina a oma are thei zele a boite a bova a rirunat siate hotel a tho chho dan te vairama om ringot chu ko har thla ka ngaya Mizorama hotel cave dream aron din dan te chu a soita mol maya boite inu ni tlak ka ni lo ma se ka fanu ni tlat si boite ka fanu min dem lul su o atile ngoi maya boite po chuan kanu alo vamak ngai em ifanu kani awang lo ni chu ka mangai fo thin che o kanu iwalo re thei ngai em ti in akwa ta vong maya chuti lai chuan an bulangoi rengalo ding doctor roding heta chuan Lucy le boite trap an ban hu chuan ka u min ria em he thi hi ka pek che ani kha a han ti vele ta phong maya chuta Lucy chuan doctor mel chu han en vonga dingte ati sapa dinga chuan o kani lom awamak ngai em ka u awamak ngai em ati tamol mol maya chutianga doctor roding hetale Lucy alun hrele zel chumak anti in angaina an hrelo hlom hle maya boite po chuan makti mel em mai chuan anule apasal roding heta chu han en ta hau maya dingte chuan chu hria in boite inu hi lom mana kan ka zo chikha I chungte inu emo ram ngai zeli anom lo mo ka ti chikha ini nang ani tuna ero chuan ani chu mel alo dang lamta in nang ero chuan apasal nei don lai mel kha I chun fu chi in ka ria o engtin nge mo kalo hriat lo thin chule ati tamol mol maya boite chuan hriat thiam lo mel lek chuan chu kanu chu I uti na emni udinga hi inawani amo kapute pasala ka neyang mo alo ti hau maya dinga chuan boite adik thawalom kan ti sur ran love inu hi ka u chu ani nge lom ma se inzom na tak chu kan nei ran lo na in aom na thin te hi kan then om te ania chuan an naw ta felanen min om thina kan ngai em thina ka u tin kan ko mai thina lom tin he thi hi apasal nei donin ipa nen anin nei don chuan in ngai hruinan ka pe ka ve ania tin alo hril fia thuaya an hun kal to te thui kir ni om tak chuan an ngoi de wanga boite chu a thota huai maya awahan makngai em ati chuak ta hlol maya Lucy chuan afanuli anaw ang me alo enthin roding heta chu alo in nei reng ani ti te an ngai tu chuan mak ati in ahlim em maya anaw roding heta chu doctor te hial alo ni to in ama hra chuang hau lovin ama nun na hial alo chan to ve nen makti na le hlim na in na khatta a Lucy chuan apasal nei don truma amang an lai bera than mol po hlaw lowarun pantu anaw a thian thaber ni bok chu a han en wanga awamak em dingte kanaw kamak pa mo ilo ni don tak le o awahan makngai em kamu mang chu an em lo mo o kamu mang hi alo ni anga ka har san le mayang ti ka walaw em boite ka nei chun ka fanu ka chu ini siamo ani thei don em ni ma se adik boxi dingte min hrechiang tiro awamak ngai em awahan ro puite lul em ati vong maya an bo ruak chu sangin an hlimin an lom tlang em mai hloma Bung sarina tikha na lo top le ta a bung riat na po milung ai thak sak le theu don nia hun man nuam vek ule